tlangwal hmelchhe em mai Kawrdumbela an tih hi a awm a hmelchhiat em awangin nupui tur pawh a hmu zo lova an khua a tlangwal hmelchhe ber ani awangin nula te pawh chuan ngai zawn tinah pawh an tin chin ngai lova Kawrdumbela lam huin nui pawh an nui duh ngai lo chutiang khopa nula ten an hoi lo tlangwal lengrei ani awang chuan lawm pawh nei lovin ama in lo a thlo ve mai thina voi khat chu an wawa thang akama ni tin hian a en ve thina a thang chu lo perzia thin ma sela a thang ok chu a changai reng lova mak ati hle thina a thang ok chu lo la thin omin a renga Kawrdumbela chuan a thang ok lo la thin chu man tumin a ruk te in a chang ta khiau maya chutia a thang ok la tu a lo chan lai chuan ni khat chu vazun te hi a thang kam na bula chuan a lo kala thang ok chu a ron la ta ngau maya chu vele Kawrdumbela chuan long fashion hian vazun te in ring lo lai chu a bo thuta amanta a vazun te chu tal chhuah tumin a tang ve na samaya Kawrdumbela la chuan a man het na samai sia an tal ve lai thin ma sela a tal chuak zo lova vazun te mang ang chuan min chhuala I thatna tur ka hrilang che ati tangot maya chuta le Kawrdumbela chuan ka thatna tur chu han soi te le ati bak ta hlur maya vazun te chuan hlau le khur chumin zana lal kon chaka kalla lalpa ifanu Kawrdumbela I nei tir lo chuan ralen an thatang che khwa te pawh an that ve kang tila chutiang a zan thum iti chuan a tha anga a zan thum na in khodaya sontlung le avel te in I chun vek don lia ati tangot maya chumi hnu chuan Kawrdumbela chuan vazun te chu a chhuata a chumi hnu chuan Kawrdumbela chu thil ti tum nei ranin man ho takin a ho tawangwanga vazun te in a hril ang chuan Kawrdumbela chuan ti atum ta a zanlaya Kawrdumbela chuan vazun te soi ang khan lalkom chaka akala a o ati dang lama thum cher chur rap om deuh tak hian lalpa ifanu Kawrdumbela I nei tir lo chuan ralin an thatang che I khua te pawh an that vekang ati da cher maya lal chuan a hriat masak ber tum chuan a tak ani pawh a ring lova nima sela zan thum lai a zona a hriat ta ka wangin a hlau ril rulat ta hle maya a upa te chu a ko khoma ral an hnai le hnai lo te en thli thlaya dai vel fang turin atia lalpa u pa te na chuan ral an hnai thu le a fe chun na hnu te an mu thu an shel ta a ral an hnai hle in an ringa lal chuan zan lama a thil hriat te awang chuan a hlau zwala a upa te thil hril awangin ral an hnai hle in a ring boka nima sela a fanu hmelchhe em mai an khotlangwal zinga hmelchhe ber han nei tir ngot mai chu angai ngam ngang si lova an chung kwa an mang thak a hlau bok nen a in ngai tua na satamaya a in dom kun reng thina a topa chuan a fanu chu a kova chente ipa le kan khwa le tui zong chan vek nge idua Kawrdumbela neya ipa le I khwa le tui te chan lo ati tangot maya lal fanu chuan thlan tur zok po a hre tamang lova a in ngai tua na samaya Kawrdumbela han nei ngot mai chu hre takte in a hre a Kawrdumbela nei ai chuan thi dai te po adu ruma an khotlangwal zong zinga hmelchhe ber mai han nei chu angai ngam ngang lova rei tak chung a in ngai tua Kawrdumbela hmelchhe chu thudang a ai du zok tlangwal dang anei cheu bok nen Kawrdumbela anei lo chuan a pa le an khwa le tui te chu a chan vek don bok si a topa chuan Kawrdumbela nei chu a thlangta a ti chuan hre tak chungin anei ta nge a Kawrdumbela chuan lal fanu anei ta chu a lomin a in ti thei hle a lal fanu la a hmelṭha si englai po a anupui bula tap rot mai adua nima sila anupui chuan a ho em thunga akianga omte hi aningin umbo sandan mol angai tua thina Kawrdumbela mu anin wangin tul heilawa te hian anin lama rei deu aleng thina hong to ro a che mi te ngai tan po amoi love ti in aleng te chu anu le pa ten tir ho thina
Kawrdumbela la chuan anupui chu a thlahlel em renga khoi kipa po anupui du lo chung chu azui duan renga tu khat chu Kawrdumbela chuan ipa len va hola luya sangha ka zuk manange sangha e te po kha ta lom le atia lal fanu chu len ho tur chuan akalta a Kawrdumbela hmunin awangin rei takalenga apa in va ho thwai ro ati puin a ho mai du lova voi thum apa in ho tura ati nu chuan she tak chungin a ho ve ta shama alen ho chu Kawrdumbela chu pek pa in kha rei de zuk de ngang che ati baklara Kawrdumbela chuan nui sung chung hian anupuin len chuat laia a the hlom chu la a faifuk rut chungin a chuak ta a Kawrdumbela chuan lui thlen chuan len chu han deng ta ale arin lo le be se lo de main ngangiai chu aman ta hlo maya a ngangiai man chu arun chong tarewa ngangiai chuan min chwa ro khai itana thatur ka shelang che ati tamaya Kawrdumbela chuan makte angring tak chung hian min shil ta che atia ngangiai chuan zuk in bualla lungma min in not la a tha ange ti chuan ilo hmelṭhat don nia atia Kawrdumbela chuan ngangiai soi ang chuan a in bual ta a lungma min a in not sawa a in bual zo chuan avun te chu alo mam tha in alo ngau ta vung maya a hmel te chu a thata ema lungoi takina hong ta a ina han thleng chule anupui chuan tungi ani alo shemai lawa mi pa hmelṭha tak te hi kan hmuwa kan hmelchhe pa ka aron hole om sia a hmel ka hmuninga nia alo tia keima hi Kawrdumbela chu kania lom ati tamaya anupui makti le lom chu athidang lo chawa a pasal lo hmelṭhat em mai chu alom ta hle a mangai thar ta thuta apa ti le na ho chu pek mai na chang po she talawa Kawrdumbela kyanga chuan atol ta heu maya Kawrdumbela chuan ipa ti len I ho hi va peto ta che an lo mang ve du ange atia an mo baklengin alen ho chwa va peta a in chu nga po lut lo hian kongka atangin alen ho chu thelu thwai pa in kha in len ti in rang takin an in lama chuan atlan hole ta a lungoi em hian Kawrdumbela bula chuan anui her renga chuti takaranga a hole tamai chu apa chuan mak ati hle a chemte I khosak phung chu avadang ta ve nidanga alen re thin te lu nen a ho du lo khatir ho angai thina ni sia tiril ru chungin awa bi thlata hiala Kawrdumbela chu alo ngavin alo hmelṭhat em mai hi alo nia makati ta hle a Kawrdumbela ne na chuan intinge hi ti taka ilo hmelṭhat ti in azot ta a Kawrdumbela chuan luya ka zuk kala ngangiai kamana min chwala I thatna tur ka shelang che atia min shil ang chuan ka ti maya ti hian kalo om tamaya ni ti in athi ton zong tu chu a shil ta veka lalpa chuan Kawrdumbela anga hmelṭhat ve chu du ta a luya chuan akal ve ta a len chu han deng ve ta a ngasha hi aman ta lo maya ngasha chuan min chwala I thatna tur ka shelang che ati veya lal chuan han soi te le atia ngasha chuan zu in bualla lungchik dewin in not cham don nia ti chuan ilo tha em mayang atia lal chu in bual ta a lungchikin a in not ta vaka a in not pil ta pheng phung maya a chik ta ship shup maya a hmel te chu alo chheta vek maya a hmu pia ngin lalpa chu an hlau ta a anila chu a in no na sata wang khan a pil sin por pheng phung mai sia she om ati ta hle maya mi de chuan a hmelchhe tak em na chan chuan zot loi renga lal chuan Kawrdumbela amo chhe thunga Kawrdumbela soi angin nuya ka zuk kala ngasha hi kamana ngasha chuan in bualla lungchikin in not ro mintia asoi ang chuan katita a ti hian kalo om ta ani atia lung oi lo hle ma se ti ngai na dang vak she chuang hek lo lal hmelchhe tak ni in a hun top a mang ta ani